World Cup sang ni somni poru kan thlir mek la hian thil lian tak a thleng le tlat mai champion lai Argentina le an captain Messi chu referee ten an chan bik nia sawiin World Cup atanga hnawtchhuak turin mi maktaduai chuangin hming an ziak khawm mek ani ngenna lian tak hi Argentina out.com siam ania tunaya North America lama World Cup khelh mek a hian champion lai Argentina team hi an tlinna te enfiah hnawtchhuak turin mi maktaduai ruk aya tam chuan hming an ziak tawh ani an ngenna chuan ti hian thuchhuah an siama FIFA le referee te hi Messi le Argentina hi an chan bik ti a chiang hle mai a chak tur hi a hma dai ruam man lok ani si chuan engwangin nge khovel ram dang te hi an he inelna hian kan tel ve kharang Argentina hi World Cup atang hian hnawtchhuak ola ram dang te tan chan vo in tuklan na siam ro ti in an outchhuak ani he thil lo chu chan ber hi karmasa lama quarter final lunana Argentina le Egypt anin khelwa khani Egypt lamin 2-0 in ma an roilain minisom pathum chau a to ti in Argentina chuan goal thun zutin an chakpui ta thut maya in khela hian Messi chuan first half a penalty a hlo to nge Egypt coach Hasam chuan FIFA hian Messi in elna tel chunzom reng thainan tiang hian rom na siam ani ti in a puwa ale lama Argentina coach ero chuan tun thleng VAR a chutiang thil a thlen thailo thu soin buna hi aphamar thung ani khaile chan chen thar lian tak mai hi enge ngai dan vele FIFA hian Argentina hian chan bik tak nge Egypt hi an van doi wang zo in ngai dan te comment lama khan lo nu chia ve ula World Cup sang ni som ni paruk chan chin thar dang hre chun zom zel turin next video akanim re donia